tuntuma chuan pasal tha le ramwak mi te ramkal mi te thil ton mak le lo keima lak khom then khat kan ngai thladona hei hi atak nge ya an ton te an ni e ramwak mi te thil ton ziak tu ramachang te pasal tha le ramwak mi te thil ton mak tak tak kan soi to thina tuntuma po hian ramwak mi le pasal tha te thil ton danglam tak tak kan soi don ani pakhat na sachunga chuang he khovela hian thil mak thil ni thei po moi lo hi alo tam khop mai atong tu ni lo le mu velo wanga oilo ngot hi thil ti chi ber ani lova chuti rualin thil lo om tonga in soi ni tam tak soina zong hi chu fin fia ni lo wanga voin thlenga thil mak soi kan soi te po a om theiome manwai tanga pasal tha ten an ton le an soi ve fo mai chu sachunga mi hring ron chuang ti thu hi ani hei hi amak khop maya mi pakhat mu mai po ni lovin a hu hawa an mu te po a om niom takani chu wangin bomak thu mai zong ani lo deuh ni in alang tlatani rambuai lai po khan mizo sipai huai sen thangre lova ho khan mom rang tlang hnuai chalfil ram lama ani ome sajok ki thade chunga no pang chum thatak mai ron chuang an mutlat maya an mu sual nia an han ngai dona ma se an mu vek sia kan han tum deuh mana ma se hetiang hi upa ten ka an du ngai love an no ti chu an hre chuaka an kap ta lo ni in an soi mi then khat thung chuan thangre lova hian tungvel khoram zilngai rama po chuti anga sajuk chunga chuang chu mu in an soya chu tungvel alpha pa pasal tharo sangan akap nge ani kami kom pakhat ro lena soi po amak khop mai atlai ro lain apain boya sakhiwa changro thanwongwa changro an tlan lutuk ikapin karing kadani atia mizo pa silai siam chop ngat olbun po ni phalo akenga awachang tangeya heti lai hian midang bula chuan sachang le ramwakin akal veze uzeu to a ama tak chuan sachangin ala chuak tam lova nima sela ama in achan dan te sani phung te le ramwak mi te hriat turang chi chu ai u te le apa te ka tangin alo dong to thina chutia sachang tura kal chu apa in a soi khan boka a phur viau ani ang ni dang a in chumi tlai ber kher chuan a chana turam chu a thleng thama a hlat lam chu khuwa tanga kem thum kem ni vel bor ani ang ma se a chuk chhovin kong a omu mal lova sapawa nok nok angai ani kan hriat angin sakhi te chu thingalon mi an ni lova leya thilra tla theira tla tlan chi an ni a ruata chan po hi thanwong ra tlatlan ani awangin le mi an ron tlan dona ruata chuan abul thinga chana tur thang te ang deuh hi holam devin ado veya chuta chuan a thuwa sakhi chu achang taran mai heti lai hian ala thim don hnai lova ni po ala sang wa a ma se awm na tak hi ni in aliam san to lam ani wangin khuwa chu adul rui thawa nakina chuan zang hang sakhi zang hang lian deuh mai hi alo chuak tangeya ma se asa huwa taka rem zong hian awm du tatlat lo maya ama ron hnung chon zong deuh hian aron chuak ani thom dim angai to sia atlan le mayang ti a hlau wangin ruata chu a in siam rem thangam to si lo dim te in a han in her hreta chutia a han in her hret chuan atang ro kut pha chen vel hi atitlapal khang langa chumitla rereka chuan chu sakhi chu atlan cheta atlan che to kha chuan aron kalnon don to lo ti a hre chiang sia ka hlo cham don ani hi atia ho turin achuka chuti lai chuan ni po ata don to kalpa chuan hetiang ani ro chuan mual chuan chhuah chho wata
thim tak ma kong pui thlen chho man kan tum te ang atia chu tiang tur chuan akal ta moka ni ta suar to tia chuan tlang bok a thlenga chuta chia chuan sakhi apule a han kap do na ding chung chuan ka arem lo dewa wangin maube chanin a thu bok ta a silai kausa chuan in ring takin atina aduang thalin ka arem hlei theilawa tlema a om rem deuh vele ka pang atia nakina chuan a mei vei vat pa in pen ni pen thum vel aron pen ta a chuta zet chuan ka remin a om ta a kap tura a han met don chia ama soidan takin a me lo na cheina dal ti ang vel second ni khat chu chan som se aka pang tia chuan nula mel thalu tuk mai hi sakhi chunga chuan aron chuang tatlat maya makatilu tuka ehe kamit vai niange atia amit a han nuai thina ma se a han en non le poin a chuang ngei si sakhila chuan thil apeta a meya vei vat renga rota chuan amita han nuai le a ma se ala chuang reng tho chu nula mel la chu a tha e mai bok sia nakina chuan rota mit chu ron cha deuh tup ang hian a om tlat maya ka tuma a han tin that le po chuan nula chu ala chuang tlat mai sia a kap ngam talwani amit chu han nuai non le a aron na a del tur khomu fia lo tur ang mai hian aron cha tup maya thil lei suala taksa khoi molai aron cha tual ang mai hi ate khina a biang velte chu a chomuk mai ni hian a hri ani nula chu chumi hnu rei vak lawa chuan sabula chuan a chukta a chumi hnu loka chuan mak tak main a khua aron sik ti tran tamaya a tha te aron zoi veka kapo tum to lo chuan zoi muangin akal santa a kalpo akal chak hlei theilo amakhle mai a hoile chi po ani to lo hi atia hoipo a hoile du to lo rima theilavin kongpui lam apana chutia akal lai te chuan a chaw ngoi maya akal hlei theilawa asilai tak ngel po aking hlei theilo nakina chuan hetiang ani chuan kasilai hi kanda mai te ang rem changa kala le mayang atia changel bula atung ta ani ama chuan azan te reng nen kasilai kha kaking hlei thei reng lo maya keima chakna a om lo reng ati ani ti chuan kongpui apo thla a luikal ho nen anin nang lawa min pui mai te u ka khuwa sike atia anni chuan an kai kwa hota ani an hne nai ro chuan a thil ton chan chin chu a hril du lo a chan chu chulai mun chu min an hlawanga an tri phanga an ngam palawang ti a hlawani ina han thlen chuan a pain inga tinge silai te run hon lo atia ani rota chuan ka chawlu tuka ka khuwa sik deuh bok sia ka hon pe tangang lo ani atia ada na te asoya anuwa anvalata ani pudur thanga thil ton po amak veng reng khop bok aram vana sakhi patoi nal deuh mai hi atonga ka han tuma aka don chia kumsari vel rualin alo makhal zel maya chutiang chuan voi thum lai mai naupang chuan alo dang zel maya aka li chuan naupang kha aka fu anga in lama a fapa upa ber alo thidon ni anga ngai na anaya chuwang chuan thil thalo a thlen lo na tur zawk ni anga in kap ta lo chuan a hota dai mai ani anuwa achunga thilengma ngai bel tur thalo a thleng lo pudur thanga bok hian aram wa tum bokin sajuk mak teuh mai atong boka aki thatak zar duai kara naupang chumle mel thatak mai hi aron chuang wang maya aka ngam talo ni omin an soibok pani na tleutlang taka pitarin su mu ani muntra le khobel ram in rina vel tleutlang an ti ngo chu manlai tanga ram hoina thole thom engemo an lo hriat thinna ania lasi ho ni om tak nuiri her thomte an hrethin
tin keu tlangah hian lungpher zau tak mai a awm a chutah chuan tuitai a put thin ani chulai chu thang hmun ani a thang ro hun lai chuan a tlenuar nuar thina chu ral khat atang pawhin a lang sa thin hle chulai thang hmun chu lo kan nei a pu a lo hrin ang hunah hian a lo hring ve dup mai thina bu tha tak ang mai hian ral khat atang chuan a lang tlat mai a chu wang chuan ram huai lo te pawh an ti ve thin bawk helai ramah hian thilmak tak tak an tawng ve tawh thina khobel kho pasal tha pakhat ramwak pawh mak dewa soisak ani thu le vain fiat turakal amak pathil ton mak tak te pawh amak pa inamin hril ngei chu rem changa kan ron soyanga tin helai hmun hi thanghut samak kapa anti in samak lian tak aka naram ani boka chung thanghuta samak ka dan te chu kim chang de takin huntanga kan na soi tura aila he samak ka muve ngei tu kumza pakhat mi kaputhat chunga po ani hian tam tak min hril bok voi khat chu chulai tleu tlango puya chuan pasal tha ho hi zan riak turin an ram chuaka an kalna hmun chu khua tangin hlatak ani a an zinga pakhat pusuaka pa pulian thuama chuan zan tlai unau mel hai hun omang vela an buk thanga korlian vak lawami tui azu choi dona korazu thlen chuan nu pakhat in su savun puan niom tak su hi a hmuta tlat maya pulian thuama chuan chulai rampil ril tak ngokar luite ya loin suringot chu mak ati em maya a ngaina reng a hrethiam lo pasal tha tak ma ni se a hlau po a hlau deuh hial ani hlawm tak po ani renga ma se chu le chena mi hring mai chia le ngal hmuwa enge thilom dan ti te zot hau lova han kal san ngot mai chu enge mokong bo te alo ni thayange ti ril rupu in hlau deuh chungin azukal hnai dewa kha kapi enge moi suk chiam le ti in azu zot shama chupitar chu muang changin pulian thuama lama chuan aron hoi chuaka thate te a chang ta lo chuan de savun puan aron ti tamaya chutia ti pa chuan a in siam rema a thlang lam luimong lam chu a pan da dai le ngala luimong lama pan akal thala chu engemo a in kengbor em mai le ngala pulian thuama chuan nuam ati ta hau lo maya zongai sakzui zel po chu nuam ti tabik lovin an puk lam a pan san ta dai mai ani pulian thuama te hi an man lai mi deuh to a kan hmu phak ve ma da ya boral to an ni a afa pa pusua kai ro chu no pangte kan ni lain atar to kan hmu phave a tuna hian atupa po bethlehema ala oma apu thil ton chan chin hi hriat pui ve tak mo kumsom chuang liam to khan tleutlang atanga khothlang lam hlalutuk lawa mun tharam tling hlum pui ngo chunga ani ta ome pasal thaoram chuakin chupitar niom tak chu an hmule tho mai a hmutu te hi engkho pasal tha ho nge ka hreta chi lova a soi tuero chu aizolai ti ai venga mi ni in tuna chuan vandui thak takin alo boral to a hanzo chian turla aom to silo chumi ina soidan chuan lompui ngowa pitar pakhat hi alowam tlat maya engemo a in kengbor khop mai le ngala engti tur nge engti tuma chulai om le enge athil ken ti te an han zo chuan de savun puan ati ve tho maya chumi thu an han soya manaya chu tiang deuh mu ani to thu an han soi chhuah chuan chu pitar minga chuan de savun puani an phua dewani he thu hi soi chhuah zen hlo lo pol tak ani ome thil mak ve sia chuan amak ve na em mai chu an hmu ma sak le an hmu nun kara hian kumsom tam tak atla ma se an chen zia le ni phung chu ai nang viau loi si an hmu nun hi mana pitar tho khange ni ang ti te chu mi hrin na te le ngai tu na suang tu na hian a chui chuak thiam lova zel din rin thu manga sebra tui mai lo chu angai na kan hrelo ani